Sicilia torisali chung ko enkol misual Paul ho tulok zual ron langin an Paul sum mu dan tur le dan phallowa an sum don chunzom zel dan tur an soihova an bula chuan torisali misual Paul ho tu pa fa pa masimo chuan en hlat na mangin tuipui kama nula pakhat lorai chu a thlir ve renga apa hnena chuan a mei thlir mek chu adu zia thu hrilin misual Paul ho tu pa apa chuan a thlir ve a chutia an pa fa a nula pakhat an thlir mek lai chuan an mel ma ten pa ber chu ron kap thutin an kap tlanga masimo apon hliam tuarin apa ero ka po chon man lovin aboral zuita ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don dia social media link hi description lama kada aboke like comment share lama in zoom lo shramang u masimo apa boral atangin kumnga aveita masimo chuan apa enkol ṭhin toriseli misual Paul chu a enkol chunzoma apa ai afina wangin an Paul ho hian thil sual tak tak ti in sumpo an nei viau maya masimo pon sual rong bol chu a in me viau ani lorai kha ron lang vele in a hlim lo viau maya bial pangai samdeu aneya wangin a hlim rei theilova bial pa anei fu lowa wangin anin ngai zona boruak vel chu a hne ve hle lorai le abial pa chu Sicily lama chol mang turin an zin chuaka lorai kumsom ni pakwana ba de lompa an tumbok Sicily chu thlengin lorai birthday chu lim takin an lawma a thianu olgai poron langve in lorai birthday lawmin an enjoy hlom viau maya when upazet inin pian cham an lawma hlim lo reng an om lo lorai chu impai thol turin bathroom lampanin akala akai ve dawa wangin a khokmu chu a fia lo hle a bathroom zon na lama chuan misual Paul ho tu pa masimo ka mu in lorai hian tu nge ani a hrelowa masimo ero chuan lorai hi hreto in mu tumin kumnga chung azong to bok zan khat chu lorai mani chowin atei chuaka Sicily khopui chu fangin khopui nuam tak ania lorai pon an cham chunga mun nuam tak tak lo atum ve bok lorai chu mi pakhat hian zuiru in a bei thuta eng thudang ma soi set lovin lorai chu manin a hruai bota ani an ruk botak lorai chu khuma phak chu phian aron hara tuten nge ru bo a hresi lo aril ru a ha mel hle a omna room chu chuasan antuma ni masela kong khar chu in kal tlatin ti theih reng anei lo enga tan nge nula senior lorai hian an ruk bo a in hrelowa man nei lova pasal nei a hun to te reng nen an la ru bo zuya lorai chuan an ruk bo na chan reng a hrelo lorai chuan ama an khungna in chu fangkualin in ro pui tak ani ti a hrethiam ngala a thalak lian zet chu mu in angai na a hrelo hle maya ama ru bo tu te chu mi hau satak an ni nge ang le lorai rubo tu chu tu dang ni lovin misual house atak masimo kha alo niya lorai hi avoi khat mu na atangin a mangai ngala zon mu tumin kumnga zet alo be to bok lorai chuan masimo chu bia in an ruk bo chan an zota masimo chuan kumnga kalta khan kanun na ichan himalom ti in an hrila lorai chuan hun kal to ngai tu kirin kumnga liamta a tuipui kama pa fa an ka a fa pa dam chok tura a pui dam chok ta kha ani ti a hre chok ngala ni masela an ruk bo chan ero ala hre chuang lo masimo hian lorai hi zon mu tumin alo beina sa to a lorai te lo zin kha airport a mu in ruk bo tumin alo ve char to ani masimo chuan lorai chu adu thu hrilin bungrua ang maya nei mai antuma lorai chuan adu na chu lo narin bungrua ang maya nei theih ani lo thu hrilin alo nara masimo chuan ni zathum somruk panga hren bea indu tir atum don ta ani lorai chu abial pa thalak pe in meichadang laka abial pa in achak lo san lai thalak masimo hian alo neya lorai chuan abial pa namumal nei lo larin om lo le ngal chu a ho ve hle masimo chuan reng betchema ila ithulo chuan ichunga engma katilowang ni masela kabula I omreng chuan min la mangai ve mayang ti in ashrila masimo a zeilo na hi a zeina tak ani bermai lorai chu karchang kang takin alen chua puya misual ho tu pa ani awangin atong tlem sia lorai pon anel lo hle
lorai chu dor changkang tak tak a hruain thomhnoman to tak tak a leisaka misual pol ho tu ro rum tak ni ma se a hmeichhe hmangai bula chuan lorai vun angin a thinlung sakpo anem ve hle Italia misual pol mi hlauronin nula phanchang pakhat an boipuya ro rum hlom viau ma se nula thomhno an khai angai tlat lorai chu in thlakin masimo chu a in thlakna ruma alut ve a lorai chuan lo trong khumin masimo thinrim chuan an reka ni masala thale ngalin meiche thinlung ni dan masimo hian a hrethlot lo ani bermai lorai chuan hunrem chang mu in masimo chu tlambo san an tuma police pahnih mu in achunga thil thleng chu a hril ngal zung zunga ni masala police pahnih te chuan masimo chu mu in lorai chu an puingam lova puya hnekin an tlan sana lorai chuan chuana kong a om lo ti hria in masimo hun tiam chung abula om mai atum ta ani masimo chuan zanria tuinai takil puin lorai chuan an hatho thin an zota simo chuan sumdong hosa ani thu hrilin hotel le night club vela nei thu an hrila lorai hian langai zong velo ma se masimo hi mi paler lo le kul takani ti hria in angai na tran ve hle masimo chuan animal thlona in lorai chu rom lampanin a thlo chua puya lorai chu nget taka phuarin an englo kol vela masimo hi ngoi choi viu ma se lorai rin ai a zeidai mayani rom chu thlangin hotel changkang taka lorai chu a hruaya lorai chuan abial pahlui chanchin te soin an nei nun zia thu an hrila masimo chu thinrimin lorai chu a phuar beta meiche dang chu ompuin anin stratuta lorai chuan en tur dang anei silo masimo te chu mitlalek lowin a thlir reng mai lorai chu lamna hmuna hruain ler do takin lorai chu a khosa a mi padang khosak puitumin changtupa thinrim chuan silai aleka abial nu tu lorai hi akei puisa hau bur ani atu kaniya masimo chu akai zaveng tu pakhat mario nen chuan titi dunin an sum don na kalpui zel dan tur an soi duna zan lamah khan misual pol dang nen lorai wangin anin ti buaya masimo chuan lorai chai misual pol ho chu ka hlum vek apoi salova ba ka apa thattu te nen khan anin halsiya melma an nga ve hle ani lorai kha ron in rolin masimo ne na ngai dam adila masimo nen chuan in hau buain lorai chu longa trangin atla a masimo chuan chanvatin lorai hi adu in a hmangai ema ni masala alan tir thiam thin lo lorai chu ni khorrelovin nomchen na longchang ka chuan amurenga masimo khan a ompui reng bok lorai chu ron harin masimo chuan a hmangai zia thu hrilin itello chuan minute khat lek po hi areya sinti in an hrila lorai pon masimo hmangai na hlan chu changle tin adu thu a hrila nomchen na longa chuan instratu tin hun an hmang duna lorai hian a hnar thei to big lo ani an pahnih chuan lamna hmuna kalin nuam taka hun man dun an tuma masimo ex anai chuan lorai chu ron hmu in thik ti hriat tak hian aron trong khuma lorai chuan chan ngai na reng a hrelo masimo chu in soifia in anai chu abial nu ani thin thu lorai chu hrilin a thanga nan kangai zong ve mai thik du reng su ti in a hrila lorai pon a thik boi peilo masimo chuan na poimo tho tura nei thu lorai chu hrilin an khuwa warso lama lorai chu a thla ho tur thu an hrila na awangin anin mulok theidon lo ani lorai chu polana kirin an khopui warso a chuan a hmangai masimo an alo hruai hun a nga ka a thian nu olga I hne na chuan abial pathar tlangwal pa tak masimo chanchin chu soin lorai pon adu ve tak zet to a masimo chu ave ngut to ani bermai an thian dun chuan night club lama an kal duna bial pahuai do aneya wangin lorai hian veilem anei to lo abial pahlui thenna bia thu a hlan man tak lo khan ron mu in ni pui le mai an tuma lorai chuan mei chadang laka arin om lo thu kha lo hrilin alo pom thei to big lova abial pahlui chu ho san tumin abial pahlui chuan a zui zela arum thleng zuin abial pahlui chuan masimo chu mu in a hlau mel viau maya ti chuan lorai chu akal santa ani lorai le masimo chuan zan hun nuam tak mang dunin anin stratuta lorai chuan ni zathum samruk panga nga kher ingai to lo ka mangai to lutuk cheti in an hrila
masimo chuan anupui ni turin lorai chu asoma lorai pon lo du in masimo nen chuan zan khua in anin thuai mai sta ani lorai chuan abial pa masimo chu anu le pa bula in hmel hriat tirna nei turin an hruaya anu le pa te nen chuan in mu in an fanu lorai bial pa chu a hna tho thin an han zota masimo chuan gangster ani thuwa changin thudik tak a hrila lorai nu te chuan a uanga ngain masimo hi misualani an ring phalo lorai chu sicilia hruai le in nei tur an ni to a lorai chuan thiana tan olgai mana tum thu hrilin doctor mu angai thu an hrila masimo chuan anupui turwa manna chu pompui vekin lorai thu a oi mel viau ani an thianu olgai chu an bula zin turin an soma mo thian ani dona wangin olgai pon lorai te bula zin chu rem ti in sisiri lam aron thleng ve nga la mo kor tur te enin an thian dun chuan an hlim viau maya motora chuang dunin lorai chuan arai thu a thian nu chu an hrila olgai pon lo lom puin nu ani mai tur chu an thian dunin an hlim ve hle lorai chuan masimo chu kholin zanri eidun an tuma khol ti topin a thian nu olgai an mi khwal dona hlim taka hun man an tumani Mario Khan khol dongin lorai chu an hmel mapol masimo pa thattu telamin tha an tum thu an ron hrila lorai te motor chu leivera tlan lutin an chuak to lo bok Mario Khan apo masimo chu mu in lorai tha an tum ti in azwal kowa masimo chu trapin part 1 atop ta ani 365 days part 1 top lama khan lora ile masimo kha in nei antuma lora ile atrianu chu leng chuakin masimo fa apai meka masimo mel mate khan lora hi thatumin an ve renga leivera tlan lutin atop ta ani kha kan bolu tuklo nan part 1 link hi description lama kada a kan en masatreu donia lorai chu misual kuda ta him theih lovin an car chuana kha a accident a van doi thak takin anaute pai chu chiat pha in a pasal hual masimo hne na hian arai thu ala hrit lova himdam taka anin mule awang chuan lorai le masimo chu du tho takin anin englova lorai chu a thian nu olgai chuan inau chiat thu kha masimo ishil don lawm ni tia zotin lorai chuan hrit lo mayang ka hril chuan a ṭhin arim don lutuka a hmel mate nen in pha tumin anin vele anga harsana atam mai ti in an changa masimo nen chuan in nei mai tur an ni to awang chuan harsana thleng theila ka ta in ven ve hle lorai hian atum ve bok masimo ale lorai te chu ropui taka in nein an hlim dun viau maya masimo hian sum anga ema wangin anin nei dan po a hau tak viau maya zanlama chuan blue film mi ang chi a khosa in lorai chuan a pasal chu adua thiam viau maya zan hun nuam tak mangin masimo chuan anu pui chu a eizo mayang ti hlau om khopin astratut na save ani atu kaniya masimo tenu patsu an bimal clear kara honeymoon mangin an hlim dun viau maya danglam taka golf khelin masimo hian athun thei ve khop mai lorai thianu olgai chu an bialpa nei ve in a bialpa chu Dominic ania lorai chu an athianu tenena hun nuam tak man adu thu masimo chu hrilin masimo chu an na tho tur tam tak kaneya ibula nuam ka tol man reng hleinem ti in na chu angai poimo viau maya lorai chu ti taw dovin in nei hlima po na hlir isoya ti in masimo chu alung oilo khuma olgai chu am poiti su kan thian dunin hun kan mang tam theyanga anuam de iso kang chu ti in an nema lorai po chuan apasal boy tak chu hriat thiam atum ve bok zanania masimo tenu patsu ahlim chon ani boka thokrim dun ve hle in stratut chu na an nei topa atu ka chuan masimo chuan lorai chu na tho san tum ngalin anu pui ani ta ka chuan a kher lutuk bik lova
zingma taka thovin lorai chuan masimo hne na chuan du tak ka kham theilo che hun hi mangdun tam dawang o ti in an hrila masimo chuan na anga thua changin anu puithar chu angai sakman vak lova in nei to chuan na ba ngai sak anei lo ani bermai lorai le olga itsu leng chuakin hun nuam tak an mang duna an thian dun chuan thil tui tak tak ei dunin anin kom ngei boka lorai chuan apasal pek marzia chu a thianu hne na asoi ve thin bok masimo chuan lorai chu ron hruai ho tumin ho a hun to thu chu a ron hrila thupe o taka aron biaka wang chuan lorai chu tumna sa viovin zopari ang che in a thinrima lorai chuan zoi ho vele in masimo hne na chuan I kopui inupui kania innuaya na thokho ang main min thununin thupe takin min betrin suti in an hrila masimo chuan ka hrethiama lawm thu ka pe che ani bik lova I himna tur ka ngai poimo wangania hrethiam ro ti in an changa lorai chuan engkima min control vek tum bik suang che tia hrilin a pasal retheya omdan hrelo masimo chu atima ma vedo hian a hria ani bermai lorai chuan an huan enkol tu tlangwal sa thazet chu bia in a hming an zota chu tlangwal chu na choni in tlangwal pian thiam tak ania lorai chuan ti puin nu panun boi thlak zia chu an hrila na cho po chuan a pi chu thataka changin lorai hian kho har rukna aneya nima sela a in thup ve hri ani hun le ni liamin Christmas an thlenga masimo chuan anu puidu tak lorai chu fashion company le sakin lorai chuan na anei ve to dona masimo chunga chuan lom ve hle in sum a omna na hi chuan nu pa po lo in mangai a olti a chiang khop mai Dominica po chuan olga chu nupuyatana somin olga chuan oti in alo changa tuna chuan in nei chi an mabak ve to bok zanania lorai chuan nu panun man ruwa chi sang chu a pasal pe in idu hi kalaka I mang theyang ti in an hrila masimo chuan in hlapna chu thlangin zan khua in anu pui chu a hlap ani bermai zan khat chu masimo chuan anu pui lorai chu restaurant changkang taka chuan thil ei turin a hruai chuaka masimo chuan meeting poimo tak ka nei dona wangin ka kal angai tlatia hrilin lorai chu kalsan mai antuma lorai chuan min hruai chuak te ya I kal le de in ti in masimo chu kal lo tur chuan an hrila lorai chuan ke aya poimo thil dang a om lo tia hrilin masimo chuan angai thadu lova lorai chu in chunglama chausanin lorai chuan an en thla a masimo chuan abial no hlui anai khamu in room an boka lorai chuan lo mu ve rengin engchiange an ti hretur chuan azui ru a masimo te omna room chu hong thutin masimo chuan anu pui lorai chu abial no hlui laka alorin omlo sana lorai ril ru chu na hle in atuaran van pui achim huma pona chuan chuak ngalin an huan enkol tu na chonen chuan anin muwa lorai chuan mun hlataka min hruai te tia ngenin na chonen chuan anin phur chuak ta ani atu kania lorai le na cho chu zan khua dunin na cho chuan an hem ve a lorai chuan masimo chu khol tumin a khol tlang theilova aril runa lutuk chuan anu chu khola bia in a pasal dan chu a hril veka lorai chuan na cho masimo hi ka hmudu hri lova hri na tur muni hria empty in an zota na cho chuan tuipui kama in kaneya lom tia hrilin na cho te cholman na in lama chuan lorai le na cho chu an kal dun ta ani lorai nu chuan masimo chu mu in a thin rim viau maya masimo chu beng thruain a fanu chunga a che dana wanga alung oilo thu chu an hrila masimo chu kalsanin masimo chuan lorai in engkim a hriati chu a hretheya anu pui chu a omna a hriat lawa wang chuan masimo po a boi ve tran khop mai
Lorai chuan na cho farnu chu komin mei chakom nuam tak ani ti chu a hretheia na cho farnu chuan na cho hian mei chefel tak azong thina tuna chuan atong ta che ani hitia hrilin lorai chuan engma a hril du lova na cho farnu chu nui topin pasal pomlai nei ani thu chu a soi chuak du bik lo ani Masimo unaw pa Adriano lo langin anay nen chuan anin thuruala Masimo nupui lorai chu ruk bautum ve rengin lorai chunga ril rudik tak an pulova an hnuaya na thok pakhat chuan lorai omna chin a hriat lo thu Adriano chu ron hrilin Adriano thinrim chuan alo that mak mai Masimo chuan anupui omna chu ngai tua ve rengin Dominica chuan na cho bula a oma aril ru ana ve hri aniang ti in an hrila Masimo thinrim chuan an omna zong chuak ula na cho chu thatin lorai chu in ron hruai hodon ya ti in anaw te chu thu an pe a anupui tlan chu lungleng ve hle in han pathloi ve zuk chu Masimo pona zovak lo ani ber mai Lorai chuan na cho chu ngai na to hle in tlangwal chelo tak ania in khata an pani chowa an oma wang chuan mudun ve zukin lorai chuan ka pasal po a uire thawalom ti in anin nema zana chuan na cho chu Masimo naute chuan ron bein tha antuma na cho chuan lo beilet ve in sual thiam tak ania Masimo naute chu da tha in na cho hi mi mai mai chu ani bi khau lo mai atu kaniya lorai chuan na cho chu ringlel tranin huan enkol tu mai mai chu ini big lo tiro tia zotin huan enkol tu atan chuan ichol manna inte hi aro pui mama dawalom ti in an zota na cho chuan kapa hi misual sumdong hosa ania kapa min ti sak vekalom tia changin engma a hril chiang du lova lorai chuan na cho chu Masimo ang do ani aring tranto ani na cho chuan apa chu mu in thilpoi mo tak an soi duhna lorai chuan lo thlir ve rengin na cho te pa fa chu mi thatak an ni aring bik lova na cho hne na chuan eng thunge in soya tia zotin na cho chuan a hril du lova lorai chu tuya pulutin tui hleu dan chu an zirtira lorai po chu hlim ve hle in a pasal laka aril runa chu na cho hian a chok zang khai ani ber mai Lorai chuan na cho chu hriat chian chakin ifarnu ka hmuto a ipa kha minla hmel hriatir ve ta che ti in an nge na cho chuan arem lovang kapa hi mafia ni in Masimo tenen an meeting dona Masimo te hi kan elpui ber an ni awangin kapa mu chu idu lovang ti in an hrila na cho po misual fa paduat lo ni ve rengin lorai hian apasal mel mapa fa pa hun alo man pui ani ber mai Lorai chuan na cho hne na chuan misual tak ini velovang ipa chu mu tho tho ka du ti in an hrila na cho po chuan hial thei bik lovin apa don le Masimo meeting ne turlam chu apan puya na cho hian lorai hi ngai zong ve hle to in mi nu pui ni masela a ye bik lo ani Masimo te meeting nei na mun tur chu vatlengin gat pani chuan lutlang an lo phal lova lorai chuan kalut om emei ti in akal tlanga Masimo le na cho pa chu loin komin na cho pa chuan I unaw pa Adriano tenen tho ho kantuma harsana te a omdon em ti in Masimo chu an zota Masimo chuan a thei lovang Adriano hian kapa sul nu ati por veka chu wang chuan kanin kar a thalovin tho ho chu karem tilo ti in a changa don chuan inupui kan kola sin tia hrilin na cho chu aron luta Masimo hne na chuan lorai chu kabula a om to lo midangin an ron man ti in an hrila Masimo le na cho chuan lorai chu chantumin Adriano te omna lam chu an pan dun ta ani Adriano chuan lorai bula chuan Masimo unaw pa ani thu hrilin Masimo hian karo chan ai zong zong min chu sak veka chu wang chuan engkim hi kalak let sak don ani ti in an hrila Masimo le lorai chu tha a apa sum don chu enkol tumin anai nen chuan an lo in thuruala anai chuan lorai chu ka tumin Masimo le na cho chu an ron thlenga Adriano chuan lorai chu man betin in naute
le lora I pai mek kha keima ti hlumani kha keima hi email ma kani ti in masimo chu anrila lora I chu tlan suakin ana I chu an akap thal topa ana I chu na cho chuan ka ve ngalin masimo chuan adriano chu akapa na cho chuan masimo chu ka hlum tumin akap du le lova masimo chuan lora I chu pomin atrap vak vaka patru atop le ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u 365 days part 1 le tru la en lo tan description a hian en na tur link kada kan bolu tuk lo nan kan en theu don nia part 2 top lama kha masimo nu pui chu ana I kha na ka pa ni masela thilovin masimo unaw pa chu an thata masimo le na cho te chu in mu in na cho pa chu an engang pon in be ma ila mi le sa kan chan ne mani mai ne na chang tur zo kan om lo ti in masimo chu afrila masimo chu an sicily hi kalal ram karo rel na munania in non rap le ani chuan ka thadang cheu I ui pa nen hian kan ram chung chu asan nan da kar khat in la nei voi khat ma ron kal to su ti in rila na cho te pa fa chuan ho sanin masimo ram chin chu ra an tum to lo ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u masimo chuan anu puidam lo chu en kolin lora I chuan alo chuk ve nga la masimo chuan han stratut mai tumin a in ngai tua har nga la doctor khan dimi ngai thua soi ala hun lo ti in a rila an nau chiata wang khan anu pa po hlim lo ve le in lora I chuan doctor ten kama mo engma an hre lo ti in a changa masimo chuan troi mais du lo vin lora I chuan a thianu olga I chu a muwa olga I chuan I thi thei lo ani hitia fiamin an thian dun chu an hlim viau maya olga I chuan inau chiat kha masimo an atur dan to ka thiam em tia zotin lora I chuan a hriat big lo thu in a changa zu chang kang chi chu in dunin lora I po adam to viau maya olga I chuan samsiam thiam chu kholin an thian dun chuan panan tum ta ani lora I chu nal taka in chein apasal te meeting na chuan avakala taiwang nuang mai chuan among ti sek ko velin masimo chu a signal zowa kati palutuk ti buai cheu katum hleinem tia rilina pasal nen chuan anin bufala in stratut le ngal borborin an nu pa hi in stratut lama an risel ot ve khop mai lora I chu thur bumin a thian nu olga I khan aron muwa kan chuak don lawm ni tia ron zotin lora I chuan ka man to lawm ti in a lo changa olga I chuan ti koite po I hak lo kha isam te kha athur lu tuk ti in a rila lora I chu in siam thanghal molin a thianu nen chuan an chuaka mi hausa chol na ṭhin restaurant a chuan va cholin thil tui tak tak an ei trova olga I chuan mi hausa thian nei chu anuam khop mai tia fiam thu tho in lora I chuan khola donga tunge o tia changin hun alo man pui to thlirkara alo khosak pui in en kol tu emaw ati na cho kha alo ni ya lora I chuan a thianu chu kalsan lokin na cho nen chuan anin bia a lora I chuan ing tin nge ka number nei thei tia zotin na cho chuan kan hmangai te number chu kan nei thei mai ti in a changa a ngai thu le mu le a chak thu chu a rila lora I chuan call da dain a thianu olga I chuan tunge a bia ka zota lora I chuan na cho ani thu rilin ka thian thatak ani ti in a changa olga I chuan thlirkara inom dun khan in mudun manem ti in a zota lora I chuan mudun lo ve ka pasal masimo khan a bial nu hlui anai laka min phatsan emaw ka ti wang mai mai ani khati in a rila na cho chu ve thovin lam kan langai kha kal to ang ti in olga I chu a hruaya tlaplama chuan nuam vachen an tum le ta ani lora I le olga I chu tlaplama kalin zu changkang tak tak an in duhna an kai phur nu chuan lam shrapin olga I chu abial pa ve do chu an ron muwa a thim lampan dunin anin stratut nga la lora I chu chukin na cho ang tho kha muwa makti taka om lai chu masimo kha ron thlengin VIP room lama chuan an luta
stripper pakhat chu ruak thaw thanga lo lamin lora i chuan a chuat tir daya masimo chuan pasalte tel lovin ilo enjoy na sa hle me tia hrilin VIP room a chuan an instratut vele ta ani lora i mutui lai chu ron harina pasal chu alo omlova zong halin masimo chuan zu alo ina lora i nena chuan tinge iron tho tia zotin lora i chuan itel lovin kamu hil theilei nem ti ina changa masimo chuan i theilo mo thlirkara khan na chonen enge inti enge thleng ti in thin rim takina zota lora i chuan engma a thleng lo i ruisia nak tuklama kan seidon ye ti ina changa masimo thin rim chuan dot min hril su ti in azuno chu avom ke veka lora i chuan engma a thleng lo i bial nu hlui min kapa iu nau pa awangin ka nau pai ka chiat bok tia hrilin na cho chu amit thla a alang nga la a pasala sual ema wang chuan tlangwal dang ngai tu vetranin sofa chuan amu hila masimo chu in ngai tu harina no pui chu amut vele ta ane lora i chu mu hilin mangpui amanga amu manga chuan na chonen lo instratutin a dream na saviau maya atuk zinga apasal chuan zing tuam tumin lora i englo chu a muwa alo englo dup awang chuan thinrimin mangpui mangani moti in a hau hrepa anu pui chu a ui renge ringin anin kara newa omtran ani masimo le lora in kar chu thalo teltelin tuk thuan kil na po anin ngei lo trana anu pa chu musang ve in masimo chuan uire angin angaya lora i chuan a una pa awanga an no te thi thu mang chuan be ve in masimo po alung oi thei big lova in khata cheng chungin anin kare ro chimle marangin a hla ve ri ani masimo le tomi chuan tennis kheli masimo chuan khol adonga lora ipon lo en vereng in masimo chuan a thin rim khum thrina lora ipon an nu pa in kar chu a fel mai don lo ti hrethiamin a fashion company lam kha en kol chun zom zela tuma ama aina sa chuan tran la in a thian nu olga in en chuan an boi viau maya thomno thar design ve tranin thopui tur po an nei trana masimo chuan a sum do na chu chun zom ve zelin anu pui uire anga ya wang chuan a hlim theilova anu pa chu in kalpel vel mai in sum le pa ya wangin an hlim to lova lora ipon anu chu video call a betrinin a thomno design thar te chu a en tir thina a thianu olga ipola beng cheng ve le in masimo ero alim tak thei to lova anu pui laka athik thu a chiat ema wang chuan uire a angaya ni ber mai masimo thinlung chu adam thei big lova tlapa chuan omin tomi chuan ho to mayang miang ti in a soma masimo chuan min lova ho san ro ti in ri lo chu a khoya anu pui chunga a thinrim ema wang chuan mei chedang stratut ve mai atuma ni masela lorai a mangai ema wang chuan stratut thei big lovin a ho vele ta ani lora ite chuan thomno thar siam chuak ve zelin email an donga Portugal lama zin tura somna mo in so an nei dona an thomno thar pho chuana khuna nei dona wang chuan phur ve hle in a thianu olga ipo a hlim viau maya an nu pa in kara that lo ema wang chuan zin chua vel chu a hre big lo ani lora ida thian dun chuan Portugal lampanin olga i chuan in nu pa in kari enge a omzia in kara that le theih be sem ti in a zota lora i chuan a hriat big lo tuwa changin a pasal sual ema wangin na cho chu angai tu atana in then mai po poisa to big lo vina pasal mu phak lova na awangin a jin chuak ta ani lora ita thian du chuan an tumram chu thlengin in nuam taka an thlenga an thian dun chuan nom chen tumin tuipui kamlama chuan len phot an tuma tuipui kama chuan valengin lora i khan na cho chu a muwa a thianu ne na chuan kalnga lang tia hrilin na cho awang chuan a boi nga la manglama aton fowa wang khan feelings nei ve tranin olga i chuan a lo hli a na cho chu kalsan thein lora i hi a ril ruwa ui re tran to ani ber mai lora i ta thian dun chuan thil e in olga i chuan na cho nen in om da min hril vek ro ti in a zota lora i chuan mi pa fel le nelom takani thu chu a hrila ni masela section man lo thu soin an thian dun chuan zu an introva tlap changkang taka kalin namdang zu chu an introva olga i hian zuri nuam ti ve hle in mei cherui expat chinang kha ani to a no ni khat mai maya boi to lovin zuwa ina wangin a easy to big lo ani lora i chu tui takamu in mangrama na cho kha mule a fan ngai lo ram fang donin mangpuya wang chuan a thlan hluama pasal pom lai nei reng chungin manglama tlangwala tong thin ani
Lora ite thian dun chuan so nei na mun tur chu panin so tran main zu an in le phota olga I chu kai ma to hle in a taksa zu cham bang atam view maya arui noi ema wang chuan bartender star halin an bodyguard chuan a pom hodaya so chu tran ni in Lora ile emile chu anin huwa na cho farnu khani in a thom no hak na lati thu chu a rila Lora I chuan ama design ani thu rilim hun falama in kom tur chuan an kala olga I chu an bodyguard chuan thatu min an buai view maya kan chu dan kong chu hu vele in an thian dun po anin ngai sakman to lova olga I chuan zu ka indu ti in bar lama pan vele ta ani Lora ile emile chu in komina pa awang khan ngai damadila Lora I chuan engma soilovin na chau kha alo om ve renga manglama a mu na sa thin ema wang khan a ve to a pasal nen aning kara thato si lova na chau laka chuan a uire tak takang ti a hlau ve khop mai Lora ile na chau chu in bufalin karnal taka chuan an chuang duhna Lora I chuan kanin mule hi apoi khop mai ti a rilin na chau chu akis popa na cho chuan engma soisu tia hrilin Lora I chu thla ho atuma ni masela an in lama chuan hruai ho dain kong ka boti in fiam thu a thoa Lora I chu tuipui kama hruai mutna turem sa dewa hian an om duhna Lora I chuan kan om dan hi adik lo min thla ho ro ti in a hrila na cho chuan min kalsan thei mai thei ni masela I hriat reng na ka cham reng don ka laka iril ruput mang hi ka hreve alom ti in a hrila Lora I chuan ka beka la du ti a hrilin avabana arem em awang chuan in throi mai snga lin Lora I chuan a pasala uire santa ani atu kaniya na cho chuan Lora I chu thla in kabula om tur hian kanor luidon lo chea idu thanna I mangdon ya masimo kha anun naka chhana sin ti in a hrila Lora I chuan engtin tia zo ṭhin ana ina ka chakha masimo ka le atuma ni masela ana I chu ka pin ka thatta alom masimo I mangai ema wangin anun naka chan sak che ani kha ka mangai che awangin I hlimna tureng po ka ti thei ti in a hrila Lora I chuan hun alama mo thu hrilin na cho chu a ho santa ani Lora I chu hoin a pasal masimo kha na lo ngak renga khonge ni zani ri abotia zotin Lora I chuan so zo khan ngai tu na koming ka te mai ti in a changa masimo chuan dot min hril so tia venin Lora I chuan in then ka du ti in a hril le a masimo chuan miten omle uire mangini hitia hawin in chunglama Lora I chuan a chhausana masimo chuan zui zelin in then em chu angai tu thei big lova Lora I chuan hun thol kamamo in ngai tu ka ngai en thaturon tirmi asu kanu le pa mu te ka du ti in a hrila masimo chuan hun thol chu pek tumin Lora I hian in then chu angam sal to khop mai Lora I te thian dun chu Sicily lama ho in Lora I chuan anu le pa avatlo a anu te pon lo ngai ve to le in Lora I chuan bike kin atlo a anu te chuan ei tur tui tak lo siam trovin Lora I chuan masimo ne naning kar that lo thu chu a hrila anu ne na cho chanchin hrilin anu le pa chuan an haw lova pa ber chuan right ang miang tia so min bike chu an khal chuak ka mi ho sa ho chon na thina chuan thil ei donin Lora I chuan call mana du thu a hrila a thianu olga ine chuan in bia in olga I chuan I uire ti kha masimo an a hremai thei kan thian donin min that nge yang ti in a hrila apa chuan ron mu in apple pie so e zo photang ti in a ron soma Lora I po a ril ru a ha mel khop mai Lora I chuan an in lampanin na cho ka taxi driver anga in thuam dang lamin atha a na cho hne na min lo ngak ro ka ti kha thuthluk na kala siam thei hleinem ti in a hrila na cho chun ka ngak thei che alom chatuan pon ka ngak ang che tia hrilin in chu an tlenga olga I chuan na cho chu chelo ti ve hle in Lora I chuan masimo chu awa muwa tuipui kama in komin masimo chu misualani thei to lo thuwa hrila anin karpo ti chiata du lo thu hrilin apa chanchin te chu asoya apa anga pathatak ani tur thu Lora I chuan hrilin an no te chiata wang khan hre oman tia Lora I chuan na cho laka om dan soi tumin masimo chuan engma asoi du lova ilokir le ta mo ka no te tia hrilin part 3 atop le ta ani